yuta muna Monument Valley anti mun hiron langin ral katatang chuan tlang moi le lungti leng thei khopa mun nuam le mun nat ni chuan alanga ma se atak tak rama chuan tlang lon mi te tan lo chuan chu mun tri bai le mun nel lo ber mun atling hial o me hetlang pang marput mai le cheng chejet maya hian mi panga te chuan lon chua an lo tum me ka heng mi panga zinga pathum te chu chung khat ni in Paber Roy sahi tlang lon thiam le experience tam tak nei to nia ani ba ka hian afanu eni le afapa Peter te chu an tel boka sang takan lon to tia hian an chung lama lon pani te chuan an bek pek hi an thlau pal ta lau mai chemical zel hian chu mi te pani chu ron titla in an zawai mai chuan boina an tok zui ta an nei pani ron tla chuan an hnoi lama roisale afa te pani chu an ron del thla a an safety te po chu chat thla zelin a to pa phei chuan khui pakhata chi chuan anin hamtang ta kam sang takatanga an tlak lo na dal tu chun chu eni bilei point chi chu ani to maya an hnoi lampanga eng tin tin emoa lo la tang ve mi pani te chu an lo luat wang le an tal na sat luata an lat la thla le zui mi pani tla to ma se mi pathum khai tur em chuan chu bilei point angkor chu a chak tok si lo roi sa chuan a fanu bula chuan safety angkor pakhat chu lungkara chuan wada turinan tia ma se apan phak lat lo anin khaina le annun na in nga nom chun bilei point chuan rei taka dei don lo ti chu roya chuan a hrethiama an pathuma thiringut ai chuan Peter bula chuan ain khaina hrui chu zei cha sak tur chuan an nge na eni chuan huk dang chu a thei top chu a va ba le ala tum tu thu chu soima se an mani khai tu chun chu tlem chuan a tol thlamek boxi Peter chuan hre tak chungin apa in khaina chu a zei chat zui ta ani he thil thlena tang hian kum thum zet aliam le towa tlang lon pa ngai chu chot sanin National Geographic tan thla te chu ala kual thina eni chuan tlang lon chu la chun zom zelin tuna phei chuan tlang lon mi milar takani towa mundanga thla la tura angkal le don lai tak hian Peter bungrua keng tu chuan ake atina palta hlau mai a hliam te en kol turin Pakistan ram chunga sipai omna hmuna chuan an thlok luta heti hun lai po hian Pakistan le India chuan ramri chungchanga chuan boina lo nei in lai pui mang chuan an lo in sai ton ul maya ma se mak deuh mai pakhat chu in dona wanga thi te ai ma in damdoi an ei tur an ei lo wanga sipai boral chu an tam zo klat maya chu thil chuan Peter chu a sok hle maya a chan pakhat chu helicopter an chuan zo na chi po kha medical supply lira khat ani sia heti chunga sipai ten medical supply an dong che em mai chu a hrethiam thei lovani colonel ne na tanga a hriat danin khang damdoi te kha ke tru tlanga lon tumte damdoi tur aloni mela ke tru hi Mount Everest ti lawa chuan tlang sang ber pakhat ania he tlang lon hi a harsa in a hau tak em maya tun truma tlang an lon na tur po hi mi hau sa jet mai ilita chuan a sponsor dona ama nge po hi hun kal towa he tlanga hian lon chua alo tum towa vurtolin nolin awa nei zinga atela adam chuak hlau mai commercial promotion atan elite voltian tun truma po hian lon chua atum ru hle maya tlang lon thiam tak tak te ruain chung zinga chuan eni po chu atel ve a Peter hian a farnu atel ve donani ti a hriat chuan ama muturin an base game lama chuan avakal ve a kum engemaw za chung in muto lo anni mai pi lama hian eni hian apa thina khan Peter hi aladem hle maya hemi wang hian anin mudun po chu an boruak a thate chim lo eni po chuan ileta hawin mangke tru an lon tur thu le a ma thayang bera an lon tran ngal mai tur thu chu Peter chu hrila Peter chuan khochin te ngai chang ma satu le
man hmu lova lon tur chuan thuron alo pe ve thunga he base camp nei tu skipper le nupui monik te chu va hmu in a thalak na hmuna a hroi tur porter puak phur amamo thu chu awa thlena hemizan hian iliat von chuan tlang lon mi te tan chuan party ro pui tak mai a siam saka hetia hlim taka an party mek la hian pa upalam pangto wika anti hi arun tel ve a ani hian hun kal towa maungke tru hi lo lon chuak toin he tlanga nana na hi chuan ton hriat nga to tak mai alo ni ya iliat vona hne na chuan engtik lai poin maungke truwa chuan kho dan ain thlak thut thut thin thu te chu a han hril masate te a iliat vona chuan a assistant chuan kumsum ni chung kho dan alo zir chen to thu le a hlom lo tur thu arun soi chuaka uika chuan a thian tele a tlang lon puiten harsat na an to na le an thi pal theina a mo aphurngam donim ni ti chuan alo zota iliat vona chuan tomek laren chu han kokin arin tok thu le weather condition na chuan ala ti sual ngai lo thu te chu ron soi chuakin an party chun zom le ngal ngoireng chuan uika chu kal chuakin apuan in lama amui multe azia zo nu chuan tlang lon turin azana chuan akal chuaka Peter chu ani puan ina chuan valeng lutin kallo mai tur chuan awangena khochin adang lam thut awangin a hlo thon pui thu chu awarhila mase ani chuan kumtam tak chung tlang lon tolovin thorona pe chu angai thiam hop lo maya an plan anga an kal ngai tur thu chuan alo changat mai tlang lon tur chuan an cha chuak tron heti anga engemaw chen an lon hnu hian base camp lama tang chuan thupui mo tak mai an dong tatlat mai an omek na lampana thlichak tak mai aron tho mek thu chu an ron hrila tomek laren chuan an himna apoimo berti hria in iliata hena chuan le mai a that thu chu alo hrila mase iliata chuan hun rai tak chung an lo buat soi to na chu chuti maya han ban san le chu atum hau lo puisa tho tu ber iliat vona chuan chung thli te chuan thildang ang thowin a kong te chu a thlak le thut theisin ati mai pi lama hian an dot le checkpoint chu darkar khat vel chau kalani to wangin chu mun chu thlen le ram chu adu thu tomale ani te pula chuan an hrila poisa tam tak pe kalo tiam bok nen a thuang chuan an kal le ta Peter chuan vor thina tak mai chuan aron chi me kani ti hria in a han belea hun kal towa apa hawa tlangan lon lai te chu amit thla chuan an ron lang oi maya a farnu ani chu a chan le mayang ti a hlau to ani kal ngai na to lo khop chuan thlivot le vor chuan ron nuain le mai lo chu ti tur dang hek lo le tum chuan anin buat saya vurthli nasataka thokara chuan CHETSUAL palin ani chu puk pakhata hian atla luta an buina belcha turin vurtol avalanche chu aron thleng le ta thut mai van nei thlak deuh main chu kwar khurum chunga chuan iliata le tomata chu aron tlalun ve a midang an kalpui te chu vurtol chuan ala zuita ani toma chu atlak na lama ain so na hle a van nei thlak deuh main ani chuan morse code mang chuan an chan chin chu base lama chuan a thon thei hlau mai a farnu ala damani ti hria chuan Peter pot chu alom hle a chan chuana kalpui ngal chu a tulani ti chu a hria a an mamo tur pok thei thil te dil turin Pakistan sipai ke ma chun vakalin an ni ho chuan nitroglycerin hi an lo pe a he pok thei thil hi a that le rualin a him lo em maya a pok olsam em maya film khur atul le donani Peter chuan rescue mission team chu dinin chuta chuan Cyril Malcolm Monique Karim le skip te chu an tel dona skip a hian tlang lon thiam wika chu som ve tur chuan alo nge na wika hi kan soi tuang khan ama chau po maungke tru lon chuak theini in rum khat anupui te tlang lon chu vurtolin anupui chu la in
arwang chu tun thlengin alamu zole talova anupui ruang zong reng hetlang a hian a hun chu a mangta ani atira chuan wika chuan chan chuana party a tel chu alo du chi lova mase iliat vona atel veni ti a hriat taka chuan ain volunteer vele ta zoka skipa chu iliat vona te kalna coordinate peturin beslama tanga lo pui turin atir let lea pani te chuan in thenin malcolm le karim chu anin kopa cyril le monique te peter le wika chu anin kop ve boka team khat zel hian nitroglycerin canister chu an keng dona heti la hian tomadin mun chu a thalo tel maya alanda na tang chuan ataksa chung lama bleeding anei ni mela eni chuan na chok na chak chi chu man mai chu rota ma sei li ta chuan thi mai tur tan na chok na chu man chu alo rem titlat lo helicopter chuan a thlo thei to pasanga chuan handa in heta tang hian team thum ta chuan an kalna tur lampang theu chu an zo zui ngal peter chu tlang lon to ngai lo ti taka a che chu amuang rui maya wika chuan alo ning man lek thin apa chung chang te kha soi chuakin wika chuan peter chu adem lo thu alo hril vurpuk chunga hun rei tak chung an tan to wang hian eni chuan natna chikhat pulmonary edema an ti chu lo nei chhotranin a khu zong te chuan thisen te chu arun tel tran iliata hian chu thil chu lo mukhiau ma se damdoi pe kamo pui chu atum hau lo hetianga engama chen an lon hnu hian wika chuan iliata chu a betlang thei hlo mai ilita chuan eni din mun te chu lo hrilin lo man mo tur chuan a lo tia eni chuan a unau pa chu beka tum lain wika chuan radio chu a off dai mai wika chuan peter bula chuan eni din mun po chu a hril du bik lem hlei lova Cyril chuan a kalpuinu moniki chu fiamin a uang hlei a wan thuan luata an che sual palta hlo mai a bek chu tolin manatum na lama ama po chu a tol zela kham ko sang taka chuan atlaman trepa ma se a hrei pui chuan ain hamtang rama moniki chuan harsa tak chung chuan Cyril la tur chu a chan thei rama lungbanga chuan Cyril chu a then pheya hetia lungbanga ain hamtan lai hian an puak thei thil a nitroglycerin chu an thlo ta dai mai puk chunga tang mek eni le ilita chuan backpack lui to tak mai hi an mu chuak lol mai hetia be kan lak vel mek lai hian Cyril la thlo tak nitroglycerin chu arum puak ta dur mai a puak ngor chuan puk chunga om mek eni le ilita te po chu ati boi ve dewa Cyril chu man mo takin kham ko tang chun lon chukin moniki lon chu na turin hrui chu azuk thlak thla a ma se a hnung lampang an hoinak chuan vurtol avalan chuan arun noi zui ta kham ko sang taka chuan arun hnol liam zui ta ani an bek chhar chunga khan damdoi te lo omin eni chuan ama le toma chu jacksona ilita chuan ngei mel tak mai hian alo en renga monik chu lo la thilovin peter te omna lama chuan alo kal thei hlo maya khama tanga alon chuan lama khan akut zung tang chu alo koi vek maya peter chuan alo siam rem saka heti la hian malcolm chu a unau pa thi na wangin aril ru chu anal hle maya karima chuan an base lama lo zuk let ri mai tur chuan atia ma se malcolm chu inti pachangin karima chu azui ve zela Pakistan military base lama nitroglycerin an lak chuaka felfai taka da that ni lovin nisa in alo chuna wang chuan nasazet mai chuan apuak chiam maya hetiang thu an riat vele hian skipa chuan rescue team te chu rang taka han be pop ngalin direction laita nitroglycerin chu apua thei thu a han riat tir wikale peter po chu man mo taka chengalin an bek chu dei hlima da in vur chuan an vur zui ngal malcolm te po chu bek po mai an han tuma ma se an radio chu an lo off dai mai peter chuan ral khata tang chun vakmu in an radio chu on ngal tur chuan a han riat tira an ni po chuan an radio chu lo onin man mo takin an bek chu
vurkara chuan an vada ve ngal ma se van doi thlak deuh mai in an nitroglycerin chu alo lik chu ni in atui ron luang chuak chu nisa zona chuan a luang chuak tlat mai reilawa na zet mai chuan a puak zui ta dur mai bomna tak puak awanga abi rukna lama moniki chuan me cheruang pakhat hi awa mu chuak nol mai chung me chia chu tu dang ni lovin kumli liam ta a bauta ui kanu pui nge mai alo ni ya ui ka chuan ala mangai ni ti hre takin na chala chuan an fu saka heti la hian Peter chuan damdoi bom ruak vek hi aron char chuaka kumli liam ta khan ilieta le atim te chu ui kanu pui hian guide angin alo hruaya hetiang hian van duina atong ta ni alanda na tang hi chuan ilieta hian adam doi zong zong hi alo lak sak vek ani mela wika hian aruk takin ilieta laka hian phuba lo lak alo tum sa reng to hi alo ni ani le Peter te chu anin betlang thei hlo maya ani chuan anan na chu azul zel thu le darkar tam adeyarin to lo thu te chon chua tuma local du to lo mai tur chuan ti in radio chu a off zui ngal ma se Peter chuan aril ru chu thak danglam atum chung lo ani mai poni to lovin ilieta din mun po chu a thalo ve tel tel boka andam doi la nei chun dekzami sathon mang chuan ilieta chu alo la in chiu zui sirinsa borok lang chuan tonga chu chiwin ati hlum zui bok jingma taka chuan uika chuan Peter te chu han kai tho mai an tuma ma se atel lovin an lo chuk dei to hi alo ni ani chuan toma chu han en dikin thil dan chu a hre thim ruak mai a thin rim lutuk chuan ilieta chu bai awatuma ma se heti lai tak hian an chung zona an mek na khu tu vur chu ron tlabalin arong kota huaw mai hei hian beisen na thar chu pe in an lom dun viau mai eng tin tin emo man ruwa an la nei mang chuan an na chu midang ta hriat thei tur chuan signal chu an pe thei hlau mai he thil hi rang takin Peter le Moniki te chuan an lo ngal lekha juk thun thla in boman ti puat tur thu hi an juk hriat tira Peter chuan nitroglycerin chu han komin ati puak ta dur mai chu vele khwar khurum vur khu tu zong zong chu phin dar vekin akota huaw mai amasa in eni chu khai chua tur chuan an buat saya hetiang khai chua mek la hian anin thlun be na thir chu atol tatlat mai an chaw ve to nen ti thei chu an nei tam lo hle maya hetia an boi mek la hian wika chu aron thleng hlo mai eni chu dim taka khai thlale in ama wika po chu achuk thlave boka ilieta chuan athil ti tur chu hresa ni om tak chuan alo be thut maya ma se ol sam takin wika chuan athil ken lai chu alo pai thlak saka athat to done moi in ti in alo hlau hle a ma se wika chuan safety rope chu ake kora chuan a hling ta zo ka ama ang tho khan Peter le Moniki te chuan eni chu an pot chole tana ma se heti lai tak hian vur hlom lian tak me chu tlatha thutin ilieta le wika te chu azuk deng thla a an ri to ema wang chuan Peter po chu an hnuk thlatel bok on lama chuan Moniki chi chu atang ta he thil hi a thon thu tran tira roisa le afa te pani din mun ang dau chi chi kha ani le ta wika chuan a chemte chuan hrui chu sei chatin ilieta nen chuan among khwar khurum thuk taka chuan an tlalut zui ta ani yani po chu beske ma chuan him taka hruai thlen ni in anate po chu enkol ani ya Peter bula chuan eni chuan a huesen na wangin apa khan a chuang ngo tang ti chuan alo wak ve luama ke tru tlanga nun na chan ta te zong zong hriat reng na memorial a chuan Peter chuan za na chu lan tirin a thon thu chu a top ta ani